Nilaini, April ni riat, min siamtu Pathian chu. Bible-a thu hmasa ber, a tirin Pathianin, tih hi chu en kher lo pawha kan sawi mai theih vek a nih a rinawm. Hebrai tawnga Pathian tih an sawina thumal chu Elohim a ni a, he thumal hi Pathian tak tak ni lo, milem Pathiante sawina atan pawh hman ve theih tho chu ni mah se, Pathian dik awmchhun sawina atana hman a nih reng reng chuan a thil siam zawng zawng te nena inzawmna nei siamtu engkim ti thei a nih zia a tarlang zel thin. Tin, mihringte hriat phak loh Pathian thil engkim rawn thununtu a ni bawk si a ni tih a lantir bawk a. Thil a tih theih em avangin thu a sawi ringawt pawhin a aw atang chuan thil a lo insiam mai thin a ni. Nimahsela, a bung dawt leh chiah Genesis bung hniah hian Pathian hming dang pakhat a lo lang ve leh a, chu chu Yahweh, Jehovah, Mizo Bible-ah Lalpa tih hi a ni. He hming hi engkim ti thei Pathian Elohim tih nen khan a a inzawm a, Yahweh Elohim tiin. Nimahsela, Yahweh tih hi chu Pathian dik tak awm chhun mimal hming niin Pathian chu thuthlung thin Pathian a mihring siamte nena inzawmna neih duh em em rengtu a nihzia sawina atan hman a ni deuh ber thin. Genesis bung khat chang khatin Pathian nihna a sawi dan leh Genesis bung hnih chang sarin a sawi dan hi khaikhin la enge i lo hmuh le? Genesis bung khat chang khat. A tirin Pathianin lei leh van a siam a. Genesis bung hnih chang sarih. Tin, Lalpa Pathianin leia vaivutin mihring a siam a, a hnarah chuan nunna thaw chu a thaw lut a, tichuan mihring chu minung a lo ni ta a. Genesis bung hnih chang sarihah hian Pathian chu rawn kun hniam a, ama kut ngei hmanga lei vaivuta mihring hmasa ber taksa ruangam a din lai kha kan mitthla thei a. Tin, Lalpa Pathian chuan leia vaivutin mihring a siam a, a hnarah nunna thaw a thaw lut a, tichuan mihring chu minung a lo ni ta a. He Pathian hi mihringte hnaia rawn awm thin Pathian, Adama hnara nunna thaw zu thaw lut thei tur khawpa zuk kun hniam duh Pathian a ni. He hming Yahweh tih hian Elohim tih ai khan Pathian chu mihring tan pawh nelawm tak a nihzia a lantir zawk a. Amaherawhchu Mosia hian heng hming pahnihte hi Pathian nihna pahnihte min hriatthiam tirna atan a lo hmang ve ve a ni. A makin a va ropui em? Hetah hian Pathian chu Elohim a nihna anga mihringte han pawh phak rual loh a nihzia kan hmuh rualin Yahweh a nihna kan hnaih taka a awm tho dan kan hmu a. Heng Pathian nihna pahnih engkim thununtu a nihna leh kan bul hnai maia awm a nihna te hi ngun taka kan ngaihtuah thin a pawimawh hle mai. Paula chuan Mars tlanga inkhuar Athenian hote hnenah khan heti hian a lo sawi a, Ani chuan min hlat lo theuh si a, a chhan pawh amah avanga nung leh che leh awm kan ni si a, tiin. Tirhkohte, Mung 70 chang 27 leh 28. Pathian an zawn a, an dap an dap a, an hmuh mial theih nan. Nimahsela, ani chuan min hlat lo theuh si a, amah avangin kan nung, kan che, kan awm a ni si a, keini pawh a thlahte kan ni si tih a an sawi ang khan. Pathian nena kan inzawmna chu a lo ngheh zual zel theih nan Bible-in Pathian nungchang leh nihna a lo sawi pahnihte hi inbuk tawk taka kan hriatthiam leh kan pawm a pawimawh a. Chuvang chuan Bible thute hi a then lai chauh tuipui bik tlur lovin a zavaia kan chhiar vek a tul reng a ni. Pathian nungchang leh nihna te hi kan hriat tam poh leh amah hmangaih dan kan lo thiam deuh deuh ang. Jopa bung 36 chang 24 tanga 33 leh Jopa bung 37 chhiar la. Elihuan Pathian mizia leh nihna a sawi te chu eng nge ni? Tin, Jopa bung 38 leh 39 a Pathianin engkim ti thei a nihzia a puan chhuahna hi chhiar bawk la, heng thute hian Pathian nihna eng nge min hrilh? Jopa bung 36 chang 24 atanga 33. A hnathawh ti ropui turin hre reng rawh. Miten zaia an chawi thin a chu. Mitinin chu chu an en a, miten hla tak atangin an thlir a. Ngai rawh, Pathian chu a ropui e. Kan lo hre lo pawh a, a kum zat te chu zawn chhuah rual a ni lo. Tui mal far te te chu a hip chho va, tui hu a intifimin ruah a chang a, vanin a sur tir a, mihring chungah a tla buan buan thin. A ni, chhum trai darh dan te hi mihringin a hre thei em ni? A buk zar ni dur dur te hi ngai teh a velah a eng a theh darh a, tuifinriat mawng te a khuh a, heng hian mite thu a rel sak a, eitur tam tak a pe a, kawl phein a kut te chu a khuh a, a tum tak fuh turin a tir thin a. Khawpui ri chuan a chungchang a puang a, ranrual te pawhin thlipui lo thawkah chuan an puang a. Jopa bung 37. Hei vang hian ka thinlung a khur a, a phu hlawp hlawp asin. Ngaithla ngun ula a aw rawl te leh a ka a lo chhuak ri te chu van pumpui hnuaiah a tir chhuak a, a kawl phe chu lei tawp thleng thlengin a hnuah chuan a aw rawl a chhuah a, a ropuina aw chu a ti ri dur dur a, a aw an hriat pahin a chawlh tir chuang lo. Pathian chuan mak takin a aw a ti ri dur dur a, thil ropui tak kan hriat phak loh a ti a ni. Vur hnenah chuan leiah tla rawh a ti a, chutiang bawk chuan ruah leh ruahpuite hnenah pawh mi tinreng kut chu a ti khawng zo a, a mi siam zawng zawng ten an hriat nan. Tichuan ramsa ten bik bona an pan a, an bu zawlah an awm reng a, chhim lam pindan ata thlichhia a lo thawk a, hmar lam ata khawvawt Pathian thaw avangin tui khal a lo awm a, tui zau tak pawh a khal zo va. Ani, chhum chhahpui te chu hnawngin a ti khat a, chhumah chuan kawl phe a ti darh a, ama hruaiin an vir zawr zawr a, khawvel chen theihna zawng chungah hian a thupek apiang an tih theih nan zilh nan emaw, a ram that nan emaw, zah ngaih avang emaw a a rawn awm tir a ni. Zopa, hei hi ngaichang teh. Bengzikin Pathian thil tih mak te chu ngaihtuah teh. Chung chu Pathianin thu a pek dan leh a chhum a kawl a phet tir dan te i hria em ni? Chhum a kan theih dan te, hriatna famkim neitu thil tih mak te hi i hria em ni? Chhimthli avanga lei a reh ṭhiap a. I silfen a lum zia te hi ani chu van i kaih pharh pui thei em ni? Darthlalang chhun khal ang maia khuh chu a hnena kan sawi tur chu min hriat tir rawh le. Thimna avangin kan sawi thiam loh hi ka sawi dawn tih amah hrilh tur em ni? Mahni intih boral miin a chak ngai em ni? Tunah thli a lo thawt a, a chhem kianin Vanzawla eng ropui chu miin an en ngam lo. Hmar atangin rangkachak eng a lo zam a, Pathian chu ropui rapthlak takin a inthuam a, engkim ti theia chu kan hmu chhuak thei lo va, thil tih theihna leh diknaah a ropui a, felna anga a hnehchhiah lo vang. Chuvangin miten amah an ṭih a, Intifing te chu tumah a pawisa chuang lo va. Jopa bung 38. Tin, Lalpa chuan thawnga lei vir atangin Jopa a chhang a, heti hian a ti a, Hriatna tel lo thu a thurawn ti thimtu hi tunge ni? Mipa takin i puan veng la, thu ka zawt ang che a, mi hrilh ang che. Leilung nghah chhan ka phum lai khan khawiah nge i awm? I hriatthiam chuan sawi rawh. A len lam bi te tunge thliah i hre meuh maw? A nih leh a chung zawl tehna tunge zam? A nghah chhan chu khawiah nge a din ngheh a, tunge a kil lungphum ni? Var parh arsi te an zai khawm a, Pathian fate zawng zawng an au lai khan, tuipui chu chhul a a lo chhuah lai khan, tuin nge kawng lo khar hnan? A silfen atan chhum ka siam a, a tuam puanah thim chhah tak A chim chin tur te ka siam a, a danna leh kharna tur te. Heti thleng chauh hian lo kal la pel hauh suh, tah hian i phone vel tawp rawh se ka ti a ni. Lei khuhna tikianga mi suaksual te thing chhuak tura i piana chinah zing hnenah thu i pe in khawfing chat hi a hmun tur i hriattir ngai em? Lei hi Nemna a hlum nem angin i ti lang dang a, silfen ze hrang ang nukin a lang ta a. Mi suaksualte eng chu chhuhsak a ni a, a ban lek chan chu tih tliah a ni. Tuipui hnarah te i lut tawh ngai em? A thuk zia te i fang chhuak tawh em ni? Thihna kawngka te chu i hnenah tih lan a ni tawh em? Thihna daihlim kawngka chu i hmu tawh em ni? Lei zau zia te hi i hre phak em ni? I hriat vek chuan sawi rawh. An ramri i hruai theih a, an in lam kawng chin i hrilh theihna tur chuan eng chenna kawng chu khawiah nge, thim pawh chu khawiah nge a hmun? I hria ang chu chungah chuan i piang tawh a, i ni te pawh a tam tawh alawm. Vur dah khawlna hmunah i lut tawhin rial dah khawmna hmunah pawh i lut tawh em ni? Buai hun atan te leh indo leh inbeih ni atana ka khek chu ni. Eng kawngin nge eng hi a tai darh a, chhak lam thli pawh hi lei chungah a intheh darh. Tuin nge ruahpui tana luan kawr leh ṭek tana kawng siam, tuma awm lohna leh mihring chen lohna thla leh ruah sur tir tur te, ramro leh pilril tihnawng tur te, hlo bet hring ṭo tir tur tein ruahin pa a nei em ni? Daifim te hi tu hrin nge? Tu chhul atangin nge vur khal hi a lo chhuah? Van atanga vur lo tla thin hi tu hrin nge? Tui te pawh lung ang maiin a sak a, tuipui thuk chung te a khal a, siruk khi i phuar khawm theiin chho hrei vung tlar khi i phelh darh thei em ni? Arsi te khi a hun bi ah i hruai chhuak thei em ni? Zangkhua ho te khi i hruai thei em ni? Van thil ruat te chu i hria in lei ah hian thu i neih tir thei em? A nan tur che in chhum ata ruahpui van awn i au thla thei em ni? Kawl phe te chu i hnen a lo kal a, heta hi ka awm ti turin i tir chhuak thei em ni? Tunge chhum dumah te khian finna dah a, Tunge arsi thlawk te hriatthiamna pe? Tunge finna a chhum te hi chhiar thei a, van tui thawl tunge leih baw thei? Vaivut te a inhlawm khawm a, leitlang te a inbelh bawm hi. Sakei bak nei tan ei tur i zawn sakin, sakei bak nei vanglai te chak daih i pe thei em ni? An pukah te an bawh a, seh tur an chan lai hian chawh a khi a naute ei tur tlachham a, Pathian hnena an hram lai leh an vah vaih laiin tuin nge chaw pe? Job-a bung 34. Lungbang sathar no neih hun i hria em ni? Sazuk no neih hun i chhinchhiah thei em ni? An pai chhung thla zat i chhiarin a hrin hun te i hria em ni? An bawk a, no an hring a, an vei zo mai a ni. An note chu an pian atanga ram paleilengah an thang lian a, An kal darh a, an puite hnenah an kir tawh lo. Ramsa vengtung tuin nge se zawl chhuah? Ramsa vengtung chak thlunna tu phelh nge? An awm nan thlaler ka ruat sak a, an chen nan ram tau khawpui hulum chu a hmu sit a, Khalhtu Auri a hre ngai lo. A tlatna chu tlang dungah a ni a, thil hring apiang a zawng chhuak thin. I tan Selepa chu chhawr theih em ni ang? I ran inah a riak duh angem? Lei lehna a hrui i bah tir thei angem? I hnungah lei ruam a rawn chawk rual angem ni? A chak em avang maiin i ring thei dawn em ni? I hna chu i kawl tir dawn em ni? I buhte i hruih zawla rawn dah khawm turin i ring mai thei em ni? Orange thla uang thuang takin a inkhawng vel a, mahse a thla ki leh a hmul te chu an ngil nei em ni? Leiah a tui a hnut chhe a, vaivutah a khuh lum a, mi in a rap keh thei a, ramsa ten an chil keh thei tih a hre leh tawh lo. Ama no ni lo ang hrimin a note lakah a inchhungawng a, a thil tih chu a thlawn dawn emaw a pawisa chuang lo. Pathianin finna a haihchham tir a, hriatthiamna a pek hek loh avangin tlan bo tuma a han insingsak meuh chuan sakawr leh a chung chuang te chu a tham lo mai. Sakawr chakna te hi i pek em ni? A nghawngah thahrui i ban em ni? Khau anga kat turin i siam em ni? A hnar tum dur dur hlauhawmzia te hi phai ruamah a ke phiat tlut tlut a, a tha a so va, indo hriam hrei hmachhawn turin a chhuak a, hlauh reng a hre lo va, a zam ngai lo va, khan daih lakah a tim ngai hek lo. A chungah thal bawm a ri rawk rawk a, fei leh thal a tli zawr zawr mai a, hlauhawm tak leh thinur takin a khawh puat puat a, tawtawrawt thawmah a ding hle hle thei lo. Tawtawrawt a rik phawt chuan chei chei a ti a, inbeihna chu hla takah a rim a hria a, hotute rawl leh inbeihna haw haw nen i finna avangin mu chu a thlawk chhovin chhim lamah thla a zar em ni? Mu van lai thlawk chho leh sang taka bu a chep hi i thupek em ni? Kham kawah te a cheng a, lung tohlawt hmun him takah a riak thin. Chuta tang chuan ei tur a bih thla a, a mit chuan hla tak a hmu a, a naute pawhin thisen an dawt a, saruang awmnaah chuan a awm zel a ni.